Ule umm kan sawi tawh ang khanin Sunday zanah result kha kan ti chhuak ang kha kan han ti tak nangin ih buaina neuh neuh kha kan nei avang khan leh video kha a tawh tawi ting tang a nih vang khanin eh story dah rual hianin i dah mai teh ang u story dah pah hianin tiin thutlukna kan han siam leh a ah ngaithla tute leh quiz lo chhang tute ah chungah khan thupha kan han chawi a lakah khan thupha kan han chawi a ni sela tin ah lawmman dawngtu kha kan lawmpui em em a ni tih kha ah kan lo hria sela tin lawmman dawngtu khanin ka number 8731034793 8731034793 ah hian whatsapp ah emaw ah call pawh khanin min lo be thei sela tih kha kan sawi duh a ah kan ngen nghal ni bawk sela tichuan hei zan in atangin thawnthu thar ngaihthlak tum dawn ila umm kan thawnthu thar tur hi Thluak hman ngai chi deuh hlek a nih vang khanin ka ziak zung zung thei dawn lo va, amaherawhchu zan tin dah theih kha chu han tum leh phawt mai la, tum chuan kawng a awm tih a nih kha maw tiraw? Umm, le, zan in atangin Hmangaih Sangzuala tih thawnthu kan ngaithla dawn a ni. Hmangaih Sangzuala thenkhatna ziaktu Tuni Ralte, e, zan in kan thuvun atan khan thufingte bungchawm, changsawm pakhat leh changsawm pahnih. Mi fel kai chu nunna tuikhur a ni a, mi suak sual ka erawh chu nunrawnna in a tuam. Huatna in inhauna a chawk chhuak a, hmangaihna erawh chuan bawhchhiatna zawng zawng a khuh thin. Hmangaih Sangzuala thenkhatna lo ngaithla ang. Vawiin chu in buai deuh em ni? I va rawn tlai ve, ka nu in a lo tih chuan. Nia, tang tlan chhuak an awm a, chung vel chu kan han ngaihven ve deuh mawle, tiin ka bag chu thutthlengah ka theh thla nghal a. Filter panin tui ka herh haw nghal a. Ka passion pawh inchung atang chuan a rawn chhuk chhut chhut a. Tei chu in va tlai ve, i nu a phi leh chung hman alawm, a rawn ti a. Ka nu bula ka sawi ngai tho kha ka lo hrilh ve a. I nau lo haw che, chaw ei dawn ang u, zan inah kohhran hmeichhia kan meeting dawn si, ka nu chuan a ti leh tak avangin keipawh ka room lam ka pan nghal. Zing lama ka inbual tawh avangin ka intleuh thuak thuak a, rilruah tang tlan chhuak te chu an rawn lang leh thin. Ni e, vawiin chawhnu dar thum rik hma hlek khan Central Jail atangin jail tang panga lai tan chhuakin tunah hian an awmna chin hriat a la ni lova, Aizawl pawh a ti ral khel tan hle a ni. Zanriah ei hma an chawlh lawk laia tlan chhuak an nih danah a hma atangin ruahmanna fel tak an lo nei tawh a nih a rinawm. Chung thil vel report a ngaihven tur buaipuiin Central Jail lamah kan zu kal kha a nia, ka chau ang reng viau mai. Laldin Kimi ka ni a, mahse ka tete atangin Te-i tia ko ka ni thung. Tete tia min ko tawk pawh an awm tho mai. Nichinah khan tuna ka pa hi ka passion a ni tih ka sawi zui ka sawi zuai tawh a nih kha ka sawi zuai tawh a nih kha. A dik alawm, ka pa hian kum sawm pakua ka nih kumin rannung che avangin min lo boral san tawh a. Zep thu a cheng lo. Chhungkaw khawchak harsa ve ang reng tak kan ni thin a. Ka pa PHE department ah MR ni ve in a ni hlawh bakah ka nu puan hrui hlawh tlem te bak kha lak luh kan nei ngai lo a ni. Fanu leh fapa min nei a, ka nau nen hian kum li in kan inthlau a, ani hi Mapui tiin kan ko thung. Ka pa boral atang chuan kan khawsak a hniam zual a, mi in luah a khawsa kan ni bawk nen school erawh kan la kal ve hram hram a. A tawi zawngin ka pa boral atanga kum nga ral hnuah tuna ka pa Purinmuana leh ka nu te hi inneiin leirem kan rap ve thei ta chauh tih ila a dik mai awm e. A chhan chu ka passion ka pa tiin ka sawi zel tawh ang hian wholesale dawr lian tak pahnih a neih vang nge a khawchak a tha a, an chhungkaw thlah hrim hrim hi tumah rethei bak ber an awm lo. Ka pa hi a dinhmun hniam ber a ni zawk mah awm e. Ani pawh hi nupui chhun tawh niin a fate erawh chuan nupui pasal an nei vek tawh a. Ani khawhar lungleng chuan ka nu pasal chhun ve tho bawk chu tawng fuhin chung lam ruat nge ti hian zui pawh inzui rei lem lovin an insawi rem a. Ka pa inah kan insuan lut ta a ni. Ka unau ka pa fa bik te lah in pawi an lo ti lo khawp mai a. An ni hi pathum niin an upa ber chu China ah pasal neiin a awm tawh a. A chhang chiah mipa lah hna avangin Champhai lamah an khawsa bawk si. An pang ber erawh veng thenawm lawkah pasal neiin an la khawsa ho ve a ni. An naupang ber nen hian kan inrual deuh chiah a, kawm pawh kan inkawm thei fu mai. Tunah hian kum sawmhnih pasarihna ka hmang ve mek tawh a, ka pa vang liau liauin zirna pawh ka chhunzawm thei a, ka duhthucham ni chiah lo mahse ka tuina tho journalism lam luh chilhin a hmingin journalist leh reporter ka kawp tih a sawi theih chu ka ni ve ta mai. Ka nau erawh ka pa. Ka nau erawh. Ka pa dawr pakhat zawkah manager in a thawk mek thung. Ka pa hi ka nu nen an innei atangin selna tur ka hre lem lo. An inneih tirh kha chuan ka pa dik tak a nih avangin ka pa dik tak avangin ka la pawm hlei thei lo va. Ka nu pawh ka haw lek lek hial. Mahse hun a liam a, ka pa thatna leh a fate ang tak taka min enna chu hmuh hmaih harsa reng a lo har ta aniang e. Zawi zawiin ka rilru a nem tial tial a, tihian chhungkaw nuam leh inpawh tak kan ni leh thei ta chu a nih hi. Ka pa ang vek hi passion dang pawh ni thei se fashion te hi an hel luih tlat ka ring hauh lo. Ani hi ka nu hian nei lo ta se tun dinhmun pawh hi ka thleng tawp nang a ni lawm ni? Zanriah kan kil laiin chanchin thar an rawn puang a, kan ngawi thap mai. Jail tang tlan chhuak te chu an rawn puang ta ngei a. Kim chang lo takin vawiinah khan puan chu a ni tawh na a, zan in erawh a kim chang ta deuh. Heng jail tang tlan chhuak jail tang tlan chhuak te hi Laltlanmawia, Son of Romawia, Ramthar Veng, Aizawl, Duhawma, Son of Rohnuna, Luangmual, Lalmawizuala, Son of Hmingmawii, Salem Veng, Zirliana, Son of Khawlkunga, Late, Salem Veng, Hmangaihsangzuala, Son of Rongura, Late, Bawngkawn te an ni a. An thlalak an rawn tar chhuah hi ngun taka lo en a, mipuite pawn lo thli thlai tura ngen kan ni a. Chutih rualin heng mite hi mi hlauhawm tak nia ngaih theih an nih avangin fimkhur turin Police Department lam pawhin mipuite min chah bawk a ni tih thu chu an puang ta ulh ulh mai. Khawiah tak che tla ang maw? Kan khawvel hi chu aw, te i en ang pawh hi fimkhur teh. Hmeichhia i ni si, in hna lah hi hetiang kaihhnawih a ni fo bawk nen. Ka nu chuan min ngaihtuah hmel deuh hian a ti a. Ka inveng thei alawm, inring tawk zet hian ka lo ti ve a. Ka la naupan ngaihtuahin kan hun tawn harsa tak tak tih avang hian ka rualpui tih ai chuan ka chhel deuh zawk chu ka ring deuh thin. Tinge an tlan chhuah ang le? Mapuia leh phawng phawng thin hi chu aw. Ani hi chu aa buang mai e, bawl nuam deuh zaidam fu rauh si hi a ni a. Hmeichhia lah hi an ngaihsak lo lei leng khawp a, a buaithlak hian. Zalen an duh a ni mai lawm, jail tan te chu hreawm deuh tur asin ka lo ti a. Ka pa erawh a ngawi vung vung mai. Eng emaw tak ngaihtuah hmel a pu. Pa a, pa a, ka nuin a tih chuan a phu zuk a. Aw, eih, a lo ti a, ka lo khi tha mai. Chaw i duh em ka ti, eng nge ngaihtuah vung vung a, ka nu chuan a lo ti hlar a. Duh lo mai a, jail tang tlan chhuak te pa hmingah khan ka hriat hnuah awm tlat a ka hriat ni. A tu ber kha nge pawh chu ka hre tawh chuang lo, a ti bul bul a, a tho vut bawk. Room ah ka tawm leh vang tawh. Pu nen kan inbe zuai a, chanchin thar awm theih ang ang lakkhawm leh char char ka ngai. Ka hna hi chu journalist leh reporter ka fawm kem a, a hahthlak chang tam mah se Mizoram angah chuan thil thleng lian tham hi a thleng zen zen lo bawk a, ram dang anga han chauhpui hnawk tur ang chu a awm chuang lo. Jail tang tlan chhuak te kha an mimal nun theuh zir chiang turin boss in order min rawn pe leh rup tawh. Police ho zawh ve mai awm hi a nia. Hman deuha nula pakhat tual thihna chungchangah SP nen an inhmu thiam lo deuh a. Kha an boruak khan nghawng a la nei deuh nge? A theih chin chinah police lam hnar loh dan hi a zawng ve deuh niin ka hria. Ka lakah a that bakah hlawh min pe tha a, kei chuan a thu ka awih thluam zel. Pa ang deuhin ka nei ve bawk a, ani pawn min duat ve viau mai. Ka thawhpui dangte nen pawh kan inpawh em em a, a bikin Nathanaela, Ela tia kan koh nen hian kan inpawh zual a, ani nen hian khawi kipah kan inzui tih thei a ni e. Tanmawia bik hi ruihhlo tawlh vang atang niin a lang a, Duhawma nen hian an inthurual nghe nghe a ni awm e. Number four hawnga an mansak a, a tam tham ve viau mai. Damdawi bik hi kan Zoramah a mikhual lo nasa a, a khawpui thingtlang thlengin ngul vei hi kan insul pel zut zut mai chu a nia, a pawi ngawt mai. Tanmawia leh Duhawma hi kum 12 chhung tang tur an ni a, pawisa cheng nuai khat ve ve chawi tur an ni bawk. Kumin hi an tan atanga kum hnih leh thlalina chiah a ni a. Tanmawia hi kum 34 niin Duhawma erawh kum 21 chauh a la ni thung. Mawizuala leh Zirliana te hi Sialsuk daia taxi driver thattu a puh niin an la court kal reng laiin ti hian an tlan chhuak ta chu a ni a, an lo that tak tak a nih pawh a rinawm ta rum rum mai. Kha taxi driver thihna pawh kha keini lam pawn kan zir chiang ve nasa a, a hmunah pawh kan va kal ve ngat a ni. Nikum kum tir March thla lai hawl vela thleng kha a ni a, heng Mawizuala leh Zirliana te hian taxi kha hmangin Thenzawlah zu la tura kal an nih thu an sawi nghe nghe. Mahse, taxi driver nen khan an inhnial buai ta deuh nge? Tiang thil kha a thleng ta mai chu a ni a. Finfiahna a la awm chiah loh avang chauha convict la ni lo an nih a rinawm. Mawizuala hi kum 30 mi niin Zirliana hi kum 37 a ni thung. A pangana hmangaih Sangzuala hi hriatchian a harsa ang reng a. Ela hnen atanga information ka dawn dan chuan POCSO case lam a nih hmel. A bialnu kum la tling lo chu a lo chet sual pui hlauh nge ni dawn ni. A bialnu chhungten an phawk ta si chu pawngsual angin an kaltir ta mai a nih hmel a. Tunlaiah POCSO he dan sakei kan tih mai avanga Magistrate te pawh an fimkhur viau tawh laiin Hmangaih Sangzuala hian a lo pawngsual tak tak te pawh a nih hmel. Ani phei chu kum 20 chhung tang tura thiam loh chan tir a ni nghe nghe. Ani hi kum 32 chauh a la ni bawk. Hei hi a ni pawi deuh mai chu. Mipa ho hian fimkhurna chang an hre si lo. Bialnu naupang te te an nei a. Kum la tling lo tih hriat reng reng an han chet sual pui a. Thil a kal fuh loh vaih chuan a pawi tur ang a pawi tawh si. Hremna a nep thei der si lo. Hmeichhe thenkhat leh in advantage atan an lo la ve bawk nen. Vai ho hlei hleiah khuan a hluar. Hei chu sawi tam vak pawh ngaiin a lang lo. Ka mit thip lutuk tawh avang chuan laptop chu khup thawkin ka inthlak sawk sawk a, ka mu ta hlun mai. Ka phone pawh ka bih peih tawh lo, ka mu tui ngang mai a. Ka alarm riin min kai harh a, ham bai bai chungin ka tho a. Hna hlirin min hmuak tih hriat chuan phur taka thawh hi a har ve thin e. In hnuaia ka zu chhuk chuan ka nu in mai an a lo hik mial mial a. Tuilum ka inthlit nghal. Kha Kimtei lah kha a rawn ang nasa mai a, an inti tau rau ve deuh nge maw ni dawn ni? Ka rawn phei dawn e kha a tia, ka nu chuan a lo ti nghal mawlh mawlh a. Kimtei chu ka pa fanu naupang zawk kha a ni. An pa nen maw? ka ti ha a. Chu pawh a sawi lo, ka peih tawh lo a ti deuh tawp sia, a lo phei hunah a sawi mai ang chu maw? a ti leh mai a. Ka pa hi a la tho na nge? ka lo ti a. Thawhna rei tawh, zing thang thangah khawnge maw a kal ni, a chhuak daih a ti mai a. Tukṭhuan ei hmain ka pa leh Kimtei te an rawn lut rual deuh thaw a. Kimtei hian nau thlang a mi a pai ve mek tawh a, a dul pawh a kiar ve lang tawh. Tukṭhuan kan ei chawp chilh nghal. Ka pa chuan Kimtei chu chanchin a han zawt a. SP a nen hi chuan kan buai pawh a ni lo. Ka mopui saw ka ning alawm. A lal si, a inti thu si. Kei aiin a lo senior ve tawh bawk nen min hnuaichhiah ka ti mai. Min hek ran zawng hian a awm thiam si. Ka nu leh pa te a be thiamin a tlawn peih bawk sia. Nizan khan mi thil umenna ah SP ah a kal a. Ka kawng a nat bakah ka awm a nuam lo lutuk a, ka muhil thei si lo kha. Zing lamah tlem ka chhing ve chek kha thaw ka hai a. Dar sarih pelh ah ka tho a, an tho hma thei sia. Ka inthlahrung ve reng. Mahse min hriat thiam ve ka rin teh reng nen Rini khan kan naute zan chah vei nen ka mu tlem khawp mai. Mut tlem pawn thawhhma tho a ngai thin sia chuti khati a ti hlang hlang a. Ka nu in ni ngawt mai Kimi Kimi pawh thla nga er awrh chauh i la pai a, i u Rini chhuak zangkai te hi tum ve teh. Chhunah kan chhuak bo vek lo thei chi lova. Inah in pahnihin in awm a, i u Rini a chet ha em em laiin i mu der der reng a, i ei tuam tuam a, i rai bik mah mah min ti zek a. SP a nau kir ker lah sawn, U Rini ang chiah mo hi ka duh leh ngawt mai te min tih khum a, ka peih tawh lo. A inzah loh thlak mah mah. Engmah an hre lo. Chhunah hian U Rini aia mu tam hi an awm ka ring lo. Ka insu, inchhung engkim ka ti fel. Mawng ka hung hman bik lo. Dawt dawtin min lo hek thin tih hriat reng reng. A daw thei lutuk sawn mi rap tawh. Chawp leh chilin dawt a sawi thei, chutiang chenpui reng chu ka peih tawh lo, a ti hmarh hmarh a. Kimtei nen hian kan inkawm ngaih hle na a, a pasal a chhungte ka bula a rel hi ka la hre ngai miah lo. Tun tum chu a khat ve ngang tawh ania nge, a thusawi chu a dik ngei pawh ka ring. Ka pa chuan, Chutiang ringawt a ni thei nang, tha te te a sawi chi a nih chu, khati tun tun tu, khati tun tun, khati tun tun tur a ni ngai lo, a lo ti dam thluam a. Ka nu erawh chuan, SP a nu saw chu kei ka lo hmuh dan chuan pasal te thunuai chi, MHCPEP ah pawh pasal te zai ngai hauh lova intat lut a tianga hruaitu ni thei niin ka hria. Tinge maw nuam leh hlim taka khawsak theih reng hi kan inhmuh sakhi tlat thin ni a lo ti daih a. Kimtei thla vang a hauh tih kan hrethiam vek. Mapuia thung chuan, Nia u Kimte, lo haw daih rawh, nautei nei anga kan hlimpui dawn asin a lo ti ve bauh a. Ka pa erawh chuan, I vawikhat rawn khawtlan ve na a ni a, chutiang rum rum tur a ni lo ve. Nakinah SP a pawh keiman ka lo sawipui dawn nia a ti chuar chuar a. Ka pa thu tih tlukna chu kei pawn tha ka ti. Nau a lo keng ve tawh si a, inthen ringawt pawh a dik chiah lo. SP a ngau ngau hi chu a pangngai viau asin mawle. Ka insiam laiin Kimtei chu a rawn lut a, Te, hna in ngah hna in ngah awm tun hnai chu jail tang tlan chhuak vel kha tiin khumah a thu a. A nin awmzia hi a, vawiin phei chu ka rawn haw tlai mai thei. Ka lo haw hma chu lo inhruai tir suh aw, ka sana bun mawlh mawlh chung chuan ka ti a, a nui hak. Ka pa zilhhauna te kha lo zawm ila, tunah te hian sawrkar hna emaw, private ang pawh ni se hna ka nei ve ni mai tur a nia, Lalsangpuia vang vek a ti ta daih a. A rilru tur chu ka hrethiam, ani nen hian zirna hmun khatah kal dunin kei aiin class khatin a sang thin. Mahse a laklawh laia SP a nen an inru ve ta mauh mai si a. Inruk mualpho tawh a hnu ka pa chuan a neih tir lo thei ta si lova. Mahse a tira a hlimna ang kha a tawng reng thei ta bik lo a nih dawn hi. Hei vang hian a nia pasal neih pawi ka chak vak loh ni. Kan upa ber u Nungi te erawh chhungkua kan nih hnuah vawikhat chiah an rawn zin a. Mahse a felin a polite khawp mai. U Muana te chhungkua nen erawh kan inbe pawp reng reng a. An rawn zin chang pawn engkimah ka pui ve a, a duat pawh min duat ve fu mai. Hetiang taka fashion van nei kan nih hi mak ka tiin Pathian lakah pawh hian ka lawm tak zet a ni. Nu ka kal tih leh chhuah ka rual a, scooty chu a fai fashion lo hle mai. Silna hun awm tawh hek lo, tui vak lo chuan ka inkhalh chhuak a. Office ka thlen chuan Elan min lo dawng sawng vat a, boss pawh a room ah a inziak buai khawp mai. Ela nen chuan kan va lut a. Vawiinah Central Jail lamah zuk zu kal leh ula ka duh a ni. Warden kha ka be tawh a, a lo dawng chung ang che u. Kim chang deuh takin chanchin hriat tum ula. Tin chawhnu lamah an chhungte theuh biang biakna kha neihpui thei a tha bawk ang. Zanah kan pek chhuah hman a ngai, a ti zung zung a. Hun awl kan neih loh tur zia chu inhrethiam ang chu maw? Ela nen kan camera man David te nen chuan Central Jail lam chu kan pan ta a. Kan pe chhuak dawn tih a rawn sawi si lova, ka smart lo riau in ka hria, inring tawk mang lo hian ka ti nuah nuah a. Ela chuan min melh rulhin, Incheina smart ringawt ai chuan chhungrit smart a tha zawk a ti hluk a, ka nui ve ringawt. Kan zu thlen thlak chuan warden Pu Sawia chuan min lo dawng chawng vat a. A dik a dik chuan tun dinhmunah chuan print media leh internet pawh ni se, keini baka platform huhang nei hi an awm lo tih theih a ni ve a. Chanchin bumi kan ni satliah lova, a hmun ngeiah kal chilhin a tul ang ang biang biakna neiin a tul chuan ramhnuaiah pawh kan vak mai zel a, chu chu mipuite pawn min hlut chak viau a ni. Tin, kan bias ve lem lo a, kan ngaihdan kan sawi ve luam ngai hek lo. Hei hian mipui rilru suk thlek suk thlekah danglamna a thlen ka ti mai. Zawhna chu kan han inzawt tan ta a, sawi tawh ang khan an jail tan chhan kan lo hriat dan kha a dik a. A hmain hetiang tlan chhuah tumna ang hi a thleng tawh ngai em tih zawhna chu thleng tawh e, kumin kum tir tih ila April thla velah khan an boss ber ka ti mai, Hmangaihsang Zuala cell-a an inhmukhawm chu tang dang ten an rawn hek a, an rinhlelh vang a nia. Rang taka thli thlai nghal an ni a, an cell kan han dap chuan chemte leh surai kan man sak a, hrem an ni nghe nghe. Chu chu Hmangaih Chhuang Zuala heta a thla khat awmna vel chiah a ni. Ani kha an hmahruaitu ber an thluak bur a nia, a rawn luh phat atangin tlan chhuah a tum ngar ngar a nih hmel, a ti charh charh a. Ani chuan a lo luh ve hmain heng mi pali te hian chutiang ruahmanna an nei lem lo niin i ngai tihna, rinhlelh awmin an awm lo i tihna em ni? ka tih chuan a bu nghut a. Duhawma leh Tlanmawia phei kha chu an nungchang a nungchang tha pawl an nia, tang dangte an tihbuai pawn an inrawlh an inrawlh ve ngai meuh lo. Tang dangte an intihbuai pawn an inrawlh ve ngai meuh lo. Zirliana leh Mawizuala te erawh an case atang pawh khan mi hlauhawm anga ngaih an nih avangin an rawn luh tir atang khan mitmei an ni nghal a. An fimkhur vang nge an ni pawh han rinhlelh awmin an awm kan hre lo. An pali hian cell khatah dah an ni a, a hnuah phei chuan an inkawm tlan theih viau kha maw? a ti leh mawlh mawlh a. A nih leh ka pu, Hmangaih Sangzuala chu cell dangah a awm tihna a nih hmel a, a awmna A la rei lo bawk nen, khang mite thiana siama tlan chhuahpui tur hial khawpin a hnaih thei tihna em ni? ka tih leh chuan, Hei hi keini pawh kan buaina a ni. An jail tan hma hian an inhre tawh a nih ka ring. A chhan chu khang tla khat chhung zawng pawh khan an ni panga kha han awm ho emaw, han inbiak lum lam vak an neih kan hre tlat lo. Hna ni chi an thawk tlang ngai bawk si lo, thil mak tak chu a ni, a ti vawng vawng a. Ni e, a mak riau helai tak hi. Hmangaihsang Zuala chu a lo luh tirin in mitmei ve reng em? Enge helama tang dang ten an lo dawnsawn dan lam te? Jail tang tlan chhuak te hian Jail tang chhuak te hian fiamthu ti tak deuh hian case a zir hian an in en dan pawh hi a danglam ve thin an tia. Sawi chi te a nih chuan min sawi zau sak thei ang em le? Ka han ti leh a. Elan a kut zungpui a rawn ti pir zauh, ka lo nui a. Camera hmaah ka inlan zing ve thawkhat tawh a, ka zam hran lo. Thawk a la halh a, a thaw a hah deuh nge a han khuh leh bawrh bawrh a, tuisik a inhnuah. Ni e, ani kha a case kan hre vek a, a chel tur pawh kha kan uluk ve deuh a. Amaherawh chu inhriat angin kan jail hmun te hi a zim tawh a, building lah sak zawh a awm hlei thei lo nen. Rape case bik hi chu hmun khatah kan dah deuh zel a, mahse ani kha a leng tlat tawh lo. Tichuan, zu vang leh ruk ruk vang atang te zingah kan hnawh lut kha a nia. Amah kha a zia a zawih bakah a tawng tlem nasa si a, a inla ngeng ve deuh te pawh niin ka hria. Ni e, i han sawi takah chuan jail ah hian hei thangkhat lo liam chu ka lo thawk ve ta a, sawi neuh neuh te chu a awm lo thei lo. An lo luh zan hian devotion an neihna ah hian an luh chhan an zawt thin a, dam chhung tang tur te hi chu senior most an ni nghal mai a, an lal lo thei tawh lo ve bawk a. Anni pawh khan a tan chhan chu ani pawh khan a tan chhan chu a sawi ve ta mai ni awm a nia. Mahse a tuk lama kan naute kan han zawh chuan han tih duh dah a han hmuhsitna ang kha a dawng ve lo ni awm tak a ni. Tuna a senior ber erawh saw chuan ka hnung i rawn zui manah tiin a chalah a pen ve keuh a ni awm e. Mipa leh mipa chala han inpen aia inhmuhsitna hi chu a tam lo viau mai thei a ni. Amaherawh chu ani a senior zawka pawh khan va deuh sawh chiam thei dinhmunah a ding lo tih a hria a ni teh chek ang chu. Hmeichhia pahnih pawngsual a that zui ta kha a ni miau a. Amah berin a naute a khap chuan tuman an diriam ngam lo aniang. Jail ah hi chuan misual nia kan ngaih theuh theuh ah pawh a sual fal leh fel deuh bik hi zuk awm ve tlat zel a. Zu leh damdawi emaw khawm kheh lut te hi chu an nghaisa in an hmu chit em em lova. Tualthat pawh hi an ṭih ve deuh nge an ti lui ngam lutuk lo. Pawngsual leh ruk ruk vang lut hi an khawngaihthlak deuh bik em aw chu a tih theih. Hmeichhe ward lam erawh an zia viau. Mipa lam chu han thunun vak hleih theih hi an ni bik lo thin a. A huna hna an thawh a, an ei a an mut hi kan mawhphurhna a ni thung a, a ti ta duah a. A sawi thui bawk a, a dang ro deuh nge ni tui a in tui bawk a in leh khawlh khawlh a. Ka rilru a lo lut ta chu jail a zim tawh, an leng tawh lo, an inhnawh tawng tawh tih thu chu a ni. Mizoram za za Kristian ram tih a inchhal thin ramah mihring tlem te kan cheng a, district tinin jail kan nei fur bawk a. Lunglei lam pawh thawkhat lai khan district jail sawn an tum tih thawm te pawh a awm tak kha mawle. A mak a ni, tu mawhphurhna nge ni ta ang? Jail mai chauh a la ni lo. Home leh Addiction Centre kan ngah lutuk. Hetah pawh a luah mawi tawk hi zuan awm zel tho chuan mawle. Kohhran mawhphurhna nge sorkar lam zawk? Nge chhungkua a kan mawhphurhna kan hre lo lutuk zawk ni ang? Ngaihtuah chet chet chuan rilru a kal thui duh khawp mai. Tin hmangaih Sangzuala case atanga ka ngaihtuahna kaiharh leh tu bawk chu misual nia kan ngaih inleng atan pawh kan duh loh ruk hnung lam atanga kan nuih zat te nge nge pawh hian tharum hmanga inpawng lakna pawngsual hi an lo haw ve in pawngsual tu chu anmahni aia sangah an lo ngai lo ve hle tih a lang a, a lawmawm ang reng phian mai. Tichuan thingpui te kan inzuah Elan eng emaw a han zawt ve leh a, a rei erawh a ni lo. Hawn lam kan hnaih ta a, Duhawma kha Luangmual lam a ni bawk a, tlawh haw law law ila kan tih avangin Luangmual lam kan pan zui ta nghal a. An inawmna chu a lo mawng hrep leh nghal a, tun hnaiah ka khupna a chhuak leh deuh nen ka hahpui hle. A tawp a tawpah kan pawh ve ta hlawl a, Police pakhat hi a lo awm ve vanga ka hriat hnu a ang hle. An in han hmuh mai pawn an khawsak a chuti lua bik lo tih a hriat reng mai. Assam type rawih tawh lam a chung rangva pawh tui ek nasa tawh tak a ni a, a lian lo hle bawk. Ela leh police te chu an inbia a, kan lut ta a. Duhawma pa ni ngei tur chu tleirawl pakhat leh Peter kum 70 atanga 74 inkar bawr vel tur hi an lo awm a. Police khan Luangmual yma lam pawh an awm reng a, veng chhungah chhiat tawk an awm avangin an haw rih a ni awm e. In hmelhriat tirna te neiin Pu Rohnuna chuan min lo lawm loh hmel khawp mai. Hetianga zar buai hi nizan lamah pawh an lo ni tawhin ka ring a, an inawm ve duh dawn bawk a ni. Tleirawl chu Dawma farnu niin nu ber hian kum thum liam ta ah pasal a lo um san daih a lo ni a. Pu Rohnuna nu Pi Zachhingi hian tihian a lo la dampui ve a lo ni. Mi huan enkawl a, a remchang apiang thawk a eizawng an nih avangin an khawsak a harsa hle a. Tleirawl khan zirna bansanin chawhmeh a zuar thin bawk. A pa Pu Rohnuna'n duhawma chungchang a sawi dan hi lo ngaithla ila. A nu in khatia min ui reh chhan hnu khan a ni tlangval tir te a lo ni bawk nen a rilru natna kha ruihhlo ah a tlak ta a, a tirah chuan zu bak a in lo. A rei zel a, damdawi bar chi te, a in a in chi te thlengin a ching chho a, kei lah in ka uap lum hman meuh si lo. Rilru a hah thin khawp mai. Number four a lo ti ve a ni tih a tih hnu fe ah a nia ka hriat chhuah ni. Ka ring phal lo va, bakah amah hi ka fapa a nih ang pawh ni lovin mi ngawi chawi zakzum tak leh tawng mai mai ngai lo a ni a. Nitin insakna a inhlawh fa thin a. Veng chhakah khian u anga a neih ve hruaia kaihhruaina in inhlawhna tur hi chu a la hmu ve zel a. Inchhung thil engmah a ruk ka hre lo. Pawisa pawh hi a tul tawp khawkah lo chuan min dil ngai lo bawk. Tikhan Tlanmawia nen khan engtin lek nge an lo inhriat ni? A ni a upa tawh si a, kan duhawm a thluak te chu a su hneh dawn lutuk. Awlsam taka pawisa nei neih tawk chu zawi zawiin a lo duh chho aniang. Umawi nen kan zin dawn a, nili vel kan thang ang. Chuan hetiang tak hian kan rethei tawh bik lovang tiin engmah pawh kan sawi hmain a chhuak ta daih mai a. Pawisa pawh min dil chuang lo, a ngaihna kha kan hre lo lutuk a, tih vak ngaihna pawh kan hre lo. Phone a nei bawk si lova, biak pawh ngaihna kan hre lo. Tichuan a kal atanga ninga hnuah thim thet thetah hian kan yma secretary hian min lo call a, tah chuan man an nih thu kan hre ta chiah a ni. Kan tan pawh han inkan a harsat avangin kan pawh kan inkan zing thei lo. Kei phei chu ka thinrim em avangin vawikhat mah a jail tan chhung khan ka zuk hmu lo. Hei Mami hian a zuk kan ve zauh zauh a, a inchhir thu te pawh a lo hrilh ve luam zel a ni awm e. Kan fapa a ni a, thil dik lo ti na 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 chuan a tuar mai tur a ni. Bel pawh phal ni se ka bel lovang ka ti sa reng reng a. Tikhan damdawi te a nghei phah anga ka tia tha ka ti run hnawh viau zawk a. An tlan chhuak tih kha a zan la la khan kan hre nghal a, yma leh VDP bakah police te pawh an rawn lang nghal a. An rawn kal loh thu ka sawi a, an awih ni fa hmiang. Engmah min zawt zui lem lo. Mahse hei duty chu an indah ta tho va, pawi pawh ka ti chuang lo. Lo kal pawh ni se ka lo hum ngawt na chhan tur a awm lo bawk a. Hei tun thlengin amah lam atang chuan engmah han inbiak pawh a la awm lo, tiin. Pu Rohnuna chu Zopa ve tak rilru tluang tak niin ka hria. A fapa tihsual a pawm thlap a, a rilru pawh a na tho tih a lang. A fanu Mami a tih mai chuan a pi hian a ngai thei lutuk a, a sawi reng zel a, a beng hi a tha tawh lo va, tuna an tlan chhuak tih pawh hi kan hrilh duh lo. Lo kal se ani chuan lo hum emaw kha a duh dawn sia, a ti ta reuh a. Pichhingi chu a hawi vauh vauh a, Tunah hian a tupa chu police te zawn lai mek a ni tih hre ta se eng rilru tak pu ang maw? Midang tlawh leh tur hnai vai deuh kan han dap ngial a, Mangaihsangzuala te va tlawh kawi leh hram kan rilruk ta a. Duhawma kha kei ka lainat riau. In inkawm chhung khan yma te rawn tirh tlangval tlawmngai pahnih te nen kan titi a. Duhawma a sual loh zia, damdawi a tih ve avanga midang bulah pawh inthlahrun theih zia te an sawi luam a. An dinhmunin a zir loh em vang chauh a khatiang a ti mai a nih an rin thu an sawi ve nasa a. Keipawh chu chu ka ngaihdan a ni deuh, Ela chuan a ti malh malh a. David-a hi chu a tawng tam miah lo nang a, chumi tum pawh chuan Keipawh a pa pawh kha patum tlang ve tak niin ka hria. Retheihna hi chuan buaina hi a va thlen thui bik tak. A nu reng reng pawh khan engvanga mipa dang um chhan daih thei nge maw a nih le? Hmeichhe ho tak hi chu tih pahin min rawn melh rulh a. Ka tel ve lo aw kiri tiin ka lo chhiat khum nghek. Bawngkawn kan thleng a, an inawmna lai tak kan hre si lo, a zau nasa si. Mahse vanneih thlak takin dawrlun tak pakhata kan han zawh chuan a thlang lawk a, biakinn piah mai a nih thu bakah mi pawh an lo awm nual tur thu min hrilh ta hlauh a, kan kal nghal. A sawi ang khan hai theih pawh a lo ni lo va, an inkawt velah chuan police bakah patling rual eng emaw zat bakah nu ho pawh an lo awm. A case avang chuan mak ka ti hran lo. Kan batch kan han hmuh tir chuan awlsam takin min luh tir ta a. Hmangaihsangzuala te in chu chak thar hlim a ni tih hai rual a ni lo. Concrete building lian lutuk lo design nalh fe duan a ni a. Inchung chu a cute zual. Duty pakhat chuan Sangzuala nu ni awm tak chu min kawh hmuh zauh a. Inleng an awm nual bawk nen va bekbawr kha nuam ka ti chiah lo hle mai. A pawn lam lan dan ang aiin a chhung chu a dangdai zawk. Engkim chu uluk taka duan a ni tih a hriat ngawih ngawih. An thing hman lah a hnum hlurh mai a, an kawngkhar pawh kha a rinawm hmel tlet hlawt viau. Hmangaihsangzuala hi a pa boral tawh tih kha kan hriat dan a ni a, chuvang ania nu ber kha min kawh hmuh ni. A tawp a tawpah hun thawl kan nei thei ta hlauh. Pi Siami chu nuva lai zet zawt ngo leh vun mar vun mar nalh tak, in uluk tak a nih zia a thawmhnaw hak leh a taksa lan dan atang chuan a hriat. Mahse a hmel a ngui em em a, a nui hmel hmuh kha chu kan inring lo hrim hrim a, a fapa chungchang chu a sawi ve ta. Mama hi ka fapa upa zawk a nia, fapa pahnih ka nei a, a nau zawk hi tunah Dubai ah hnathawkin a awm a, a rawn haw thei rih si lo, ka mal tawrh ta ngawk mai a nih hi. An tlan chhuak tih an hriat atang lah khan hei ti hian min zim hut hut mai a, lung a zing tak zet a ni. Hetah an rawn kal ang tih rin pawh an ring duh zawk ka tia, a teuh lo. Mama hi an rin angin a aa lo. Chuti mai a awlsam chuan a inman tir leh hauh lovang. Chutianga ka sawi avang erawh chuan amah ka ṭanin an puhna hi ka pawm hul hual tihna chu a ni lo. Rorelna dik erawh hmu se, engtin pawn hremna pe se ka pawm thlap ang. An hruai dawn pawn ka chah mawlh mawlh a, High Court lamah appeal kan theh lut dawn nia, lo ngaichang rawh. Tun tut tutah chuan chet la thei kan la nih loh hi, ka ti a. Mahse ka thu ngai pawimawh lovin ti hian dinhmun hlauhawm a indahin zalenna sual a tum chu a nia. Ka thin a tih rim tel rualin a mizia ngaihtuahin ka dem em em chuang lo, a ti charh charh a. Kan lo bang bo deuh. Ka pi, a case kha pawkchaw niin kan lo hria a, helam hi chu thuneitu sang lam ten mi nawlpui laka an thup thin avangin keini pawn kan lo ngaihven lutuk lo va. A case chungchangah thil fel hlel a awm deuh em ni? Inthlahrung ru deuh hian ka ti a. A hrilhhai hmel lek lek zawk. Ni e, pawkchaw tak hi chu press mite pawn ngul tawt chhuah a ngaihven chuk hi kan ti ta tlang lo ni berin ka hria. A chil a lem khawlh a. Mipui nawlpuiin an hria emaw ka lo ti mai asin. Mahse, nia khawhawi a zim a, ka lo hre zak, ka lo hre vak lo zawk a ni maithei. A dik alawm, Mama, hetiang case ber kher a man a han ni ta mai hi. Kei a nu bakah ka nutra te pahnih pawn an tuar teh asin. Magistrate chhung leh khat kan ni ve lo kha a pawi ta a ni e, tiin a mittui a hru zauh a. Ka lo bu nghat ringawt. Ka hre chiang chak riau mai. Han ngaihven hur erawh nuam lo ka ti deuh si. Mahse Pi Siami chuan a sawi zawm leh ta a. Hei erawh kan record tho na a, tihchhuah kan tum lem lo. A inbun ruak ve ah kan ngai a, a tul tawp khawk a nih tak leh boss thuin kan la tichhuak ang chu. Ni e, Mama khan Mcom a zawh hnuin ama pualin sumdawnna chhe te a nei ve a, keini phei chuan kut kan thawh ve hauh lo. Chhungkaw khawchak harsa em em kan ni lo va, kei hi saw Bethesda Hospital ah sawn doctor niin clinic ka nei bawk a, kan pa khan in leh lo dinna tur khawp min hnutchhiah bawk nen. Kha lam kha chu sawi thui vak ngaiin ka hre lo. Kan buaina bul kan sawi ange. Ramhlun North ah sawn tleirawl te pakhat Daisy an tih mai hi a awm a, Mama hi a lo star ve khawp mai a lo nia. Mama leh in ngaihzawng lam hi a ngaihsak teh chiam si lo. Ka hriat theih chinah bialnu chu pahnih a nei ve tawh awm e. Mahse a la na lem lo aniang, Daisy te cousin hi kan thenawm lawkah sawn an awm a, chuta tanga Mama pawh hi lo hria a ni awm e. An khawsak a tha a, an awm thei khawp mai. Daisy cousin Lawmi hian Mama hi u ang a nei ve in a zirlai a zirlai te hi a rawn zawt fo a, tah chuan Daisy pawh a rawn hruai tel ve thin. Chuan khami zan khan thil thlen zan ti tawh mai ang, khatah khan Lawmi hian a birthday a lawm dawn a, Mama pawh a rawn sawm ngawrh viau mai a, Mama pawh a sumdawnna lamah a thawk rim bawk nen a lo hnial bik lo va. Darkawrik ve vela kan inbiak chuan Resort ah kan la awm a, rawn haw thei chu ka nia, duh aiin kan nula te hi an rui a, ka lo ngaihven rih ange a rawn ti a, ka ring ngam. Zu hi a stress sang hian ka hriatpuina nen a in mai zel a, a bak chu ziala zu a ni mai. Dar 12 a pel tawh tiin call ka dawng a, Mama lo haw hmai chu thinthiin ka muhil ngai mang lo a, ka han lak chuan police a lo nia. Hei i fapa hmangaih Sangzuala hi Bawngkawn Police Station ah kan kawl mek a, kum tling lo a pawngsual vanga man a ni e, i duh chuan i rawn ngaihven thei ang tiin. Ka hamhaih lutuk chuan chhan pawh ka chhang lo, mak ka ti bawk si. A rang a rangin kan nula ka kai tho a, kan pahnih chuan Police Station lam chu kan pan ta a. Chutah chuan inbiak min phalsak chhung rei lo te ah chuan Mama chuan, Nu, engmah i awih loh ka beisei tlat a nia. Zu kha ka lem ve tih chu ka pha lo, mahse ka harh fim vek. Kan nula rui te ngaihvenin ka phar buai a. Daisy kha tlangval pakhat hian cabin pakhatah a lo luhpui mek ka va hmu a, ka va um zui a, kut pawh kan inthlak nual nghe nghe. Chu pa chu a bial pahlui a lo ni awm e. Daisy lah a rui bawk si. Tlangval kal hnuah ka bawi sawm a. Hawnpui ka tum mek laiin a chhungten min rawn nang ching ta si a. Daisy chu rui harh chiang mang hlei lo khan, Min khawih tawh suh, ka duh lo, min pawngsual tih hi khawvel hriatah ka puang ang, a ti vel a. An ngaih thu tak ka rin loh nen a chhungte khan tiang khan min report ta ngawt a nih kha. Min tam hneh bakah sawi tur ka hre lo, chutia puh ka han ni mai chu. Min awi ang che aw ka nu. Ka pa ukil ṭhian Pu Ruata kha lo be vat la, ani nen kan sawi dun anga a fel vek mai ang, a ti mawlh mawlh a. Ka fapa chuan dawt min hrilh lo tih ka thinlung hian a hre tlat a ni. Chuvang chuan ka hlauhthawnna pawh a zia ta deuh a, Pu Ruata pawh ka be ta nghal a ni. A tawi zawngin ka fapa chu nasa taka dawp a ni a, mahse a tawlh duh chuang lo. Pu Ruata nen pawh an inbia a, tikhan jail ah dah luh a ni rih ta phawt a. Daisy serah chuan mipa chi hmuh a ni ngei a, amaherawh chu ka fapa chi a ni ngei em tih en dik kha a ngai ve tlat a. Ka fapa DNA sample pawh la in phai lamah thawn thlak a ni ta a. Rei tak nghah ngai thil a nih avangin kan mang ang nufa hle. A sumdawnna lamah lah buaina te nau a lo tawk ve bawk nen. Tin, kum tling lo khawihchhia a pawngsual a puh chu partner atan thenkhatin an lo duh hauh lova. A nau lah an hna laklawh bakah visa velah thil visa thil velah harsatna a lo tawk ve tho bawk nen a lo haw ngawt thei si lo. Tichuan Daisy te ukil leh Pu Ruata te chuan inbiak remna neiin Mama chuan Kan inngaizawng a, kan che sual ngei alawm. Mahse neih ngei pawh ka tum e tia inpuan chuan case withdraw theih a ni dawn a. Chutiang ruahmanna nen chuan Pu Ruata leh Mama te chu an inbe ta a. A sumdawnna a ngaihtuah tawh em avang leh a rilru buai leh chawl lo avangin Pu Ruata te inremsiamna chu a lo pawm chak ta ngawt mai a ni. Inbumna chiang lutuk ah a tal awk a nih ber mai chu. Mipa nih a Pu Ruata saw sahsawm barh ka chak teh a nia. Chutiang mi pamham lutuk, sum tlem teh avanga a zawhawmna hralh duh mihring saw tluan pawh a tluang nek lo vang e. Mama han inpuan takah chuan kan rin loh lam daihin thil a kal ta si a, an convict ta hmak mai a. Kum 20 tang tura hremna pek a ni ta a ni. Kha thu a hriat ni a, an chhuk tur hmel beidawng leh thinrim rilruna bawk si kha ka mitthla a cham reh thei lo. Dik lo taka rorel sak a nihna hi min chhui chhuah chak a, engkim a bul atang rat a rawn cho chhuak tu hi awm se ka ti ngawt mai. Amanda te lah an upa tawhin a hna a chawlhsan tawh si a, a fapa malsawm peka lah tunah a kal an thlak dawn an ti bawk si. Ka rilru a hah ngawih ngawih. Veng chhung mite lahin eng emaw hmuh tak hian min hmu a, min melh hrek hrek ni mai hian ka hria. Kan chan tur te pawh a niang a, mahse ka fapa hi min hmu tura a rawn lan mai ka ring lo. Kei ngei pawh dinhmun hlauhawmah min dintir thei tlat a, a ti ta dap dap a. Ela nen Dave-a nen thawk an lo la hawk mai. A ngaihnawm bakah kan thin pawh a rim tel ve niin ka hria. Amaherawh chu reporter nih chuan side A leh B ngaihchan thiam hi a pawimawh ve a, chuti maiin thutlukna kan siam ngam lo. A zia lo hle mai ka pi. Eng pawh ni se khami min hrilh avang khan kan lawm e, hun dangah kan rawn kawm leh thei ang che tiraw ka ti a, a bu nghat a, a nui lui chak bawk. Hmeltha ka lo ti viau. Kan haw lamah chuan Dave chuan hman deuhah pawh a bialnu kum tling lo a ruk vanga case an siam chak kha a awm a ni lawm ni kha. He dan zet hi chu aw a ti vawng vawng a. Kha pawh kha a tlan chhuak an ti lo maw? A lo rei ta deuh a, Ella chuan a ti a. Hma lam ka beh ran a. Tlan chhuak e ka ti sep ringawt. Umm kan chhunzawm ang. Zanin hi aw chhiar sual neuh neuh leh thluk han dik lo leh zual pui ang. Ngatinge a bahlah i bahlah deuh tlat in lo ti nih pawh khan ka hrethiam lutuk chu ka hrethiam han ti mai ang. Umm. Chhiar sual fo thin mah ila zan in bik chu zep thu cheng lo. Ka damdawi ei hi ih whatsapp lama ka status hmu ho chuan an hriat ka ring a. A story ziah chu sawi loh thil chhiar pawh hi harsa a ni. Ka damdawi ei hi ka zo lo lutuk a ka taksa in hei vawiin atangin ka ei ta lo a, ka zia chho turah ka ngai a. Hei ka ka hei keimah hi ka ni but rawp vel te pawh hi chhiar a har lutuk a ka aw te pawh hi sak phah vek a chu chu min lo hrethiam tur khan ka ngen nghal che u ni e tikhan kan chhunzawm zel tur a ngai ang inzavaiin muttui mang tha leh vek ule.